NUN THAR NUN HLUI NGAIHNA ziak tu Lalremliana Bung-5 Hausak Vanga Retheihna kan no panlai chanchin kan ngai tua chua wa khun hi kan khwa ka thlen ni tlaya chanchin kan zo kwal ve le lo leng lu ti atangin ania zan kaleng chuak po ma angreng takin ka ho a kan no panlai chanchin ka ziak ta kha nia kan khwa a ni thum vel ka cham nu chuan kan tlei ro lai chanchin hi zia le ka chak tatlat maya thei ang angin thil chen khat lo tar lang le ti ang kan chian za ho chu kan nei in kom zela chuan oma pol sari a fel ta wangin pol sari kan ni howa pol ria ta chuan kan thu howa lom hi chu athiam thei ang reng khop maya first da apa cha ke chu first ka phalo dewa kan tlei rol chan ve to a chuan oma phei chuan ngai zong soinuam ati thin le a kan hun ol pianga chuan kanin koma sikul chol a om phei chuan ram kalte kan la sha tle no panlaya poisa nei na tur ngai to a kan buai viau thin na po kha ala re chuang lo tuna chuan mom som le na tur le video en na tur chau kan ngai tua to lowa sum tam tak neya hausak tumna alian to tlat film le khabua kan mu atang te mi soi ka tisha ta chang te in hausak thut theina hi omin kan sia a ro lu tak hai chua emo lai chua emo thare mo chak na alian khop mai mi rama po thil lu tak tak lung hlu te rangka chak te om chuan kan rama po om ve ngei rin na liana rama kan kal reng po in chu kan ril ruwa om reng chin tum khat chu first drum exam chol ani boka chuan omate ser hwana thing put pa in kan kala hemikum hi pol kwa kan zir kumania chuan oman rozon tur oma asoya wangin enge mothil hlu zon chu kan ril ruwa lian ber zo kania sabave po kan labang chuang lova chuan oma phei chuan air gun aking heng hiya chuan oma te hwan hi khwa achanga hnai wak lo dar kar khat kal velania an hwan monga chuan lungal thei lui yoma lungal thei lui ni ma se lungal thei an lei chu om reng tu man an shelawa lungal thei ang deuh a omani ang an dile rengot china chuwang chuan lungal thei po mu ngei kan tuma chuan omate huana chuan thingput ho tur kan la fel zeta ria chuan kan chuk thlata a chuan oma chuan lui hnar lama a om marina wangin lui hnar lam chu kan pana luya chuan chak ai te kan khorpa zela alo tam ang reng phiana ma se kan tumber ani lo wangin a om na ngei tura kan rin bak chu kan phok du lova thui po kan nakal ma chuan lung pakhat sai lung war ne na in pol noi hi alo oma lo ma chuan moya thil in phum neu hi lung hlu ni lo mo atia ke chuan ni om lo e mai ni chu ni se an la dai to ang ka lo tia chuan oma chuan a chhunga a in phum mai lo mo ati chuan chang thei kan om lova en chin dan kan ngai tua ta a chut ke kan tuma abula lung chang om deu kan zo tok vel ho chu kan chu ke zo to a chut ke mai chi ani lo ti kan sheta a chuan oma rot angin athlang ko sang dewa chuan thlak kan rel ta a athlang luka chuan lungpui lian deuh a oma kan chho po chuan kan hel deuh renga anwaya chuan lungpher a oma wangin thlak chuan aki mai kan ringa zo le zo lovin kan zon ta a ka kuta chil deuh le ngala ana chu ka ti khop maya na love ti angai si ko kan thlen chuan kan thlak ta a kan rin ang chuan ake som vek lova asir then kha chu ake nwala kan han en chianga apon ang deuh tho chu alo niya akhem te deuh chu hon reng ang ti in kan akhloma lui hnar lam kan pan chho zela lui kam te chu kan en kwal le wak china nakena chuan lui kam hnim zinga hian lungal theyang deuh kan muwa abul vel chu kan hai waka chuan oma chuan ani cha lovina sia a sha cha nan ti in athem kan akle a thuiwak lo kan kal le nu chuan kan chofun kan eya kan chola lui hnar lam kan pan chho le a lui te pakhat lungal thei lui ron fin tu chu kan zo chho chena toite chau kan la zo ti chuan lungpuk kek ko chho rui hi alo oma chu lungpuk chu korte hnar tak chu ani lo na a tuitlem aron luang chhuaka chuan oma chuan lung le lung in kar ko chho rul chu abia han en ve te u thil tle dewa om lung hlue morang ka chake mo ani mai lo mo atia kan han bi ve ya
thil tle deuh chu omin kan hria a ma se kal thei ni in kan hrelawa chuan oma chuan en chiana rota aman an tum dewa aleng lo na sa ti a shat si lawma chu lut turin atita a lawma chuan a hlau deuh khop maya keini chuan a hlau om lo zia kan hril molmola nakina chuan ling lovin lawma chu a buk wak chhota a ke chau apil to lo ti chuan a to pathlenga thil dang lam wak a hmulowa pat eka tuina lo chuak kha kan hmutle mai ani nge yang lawma chu ram chwale atuma a thei ta reng lo maya kan put chuak ta a asak khop maya aya ati deuh thata kan mang ang man khop maya a to pa chuan kan hnuk chuak thei ta shama kan hnuk chuak thei lok lo chu rilru a ha du hlea manga ang man khop mai lawma chu apil phunga alung oi lo hle kan thil zon chu thil beidon thlak tak ni in kan hria a chuan o mai ero chu ala beidong ve lo ni in ka hria chak ai tle ma zong kan man bil le a kan hota a ho kunga kan cholna te chuan lawma nen chuan a beidon thlak zong li rin kan soya na nei ve kan ni boka kan phur to lo hle a chuan o mai ero chuan mi po an hlo cham jing e mai ti in beina sat angai zia a fim en to achang te in a soinwala kan cholna bula chuan tukhum vilik rual an ron kala chuan oma chuan pakhat akap thlangi ngia hetiang rozon hi chu kan sha chho zela ram kalapiangin ro phum ruk chungchang te kan soya kan zong pa zela ma se hlotlin chu soilo kan re thei pha jok ni in ka hria sabave ko nga te chak ai khor ko nga te le thil dang tanga kan hlotlin tur angin kan hlotlin lo pha a in hliam pha le ha pha chang kan nei bok chin chung lai vel bok chuan thil dang dai deuh to dewa shal thei chi a ti kan shele ta a kan beng ver zong ta kania chuan oma chuan a she thei ang reng khop maya kan boy pui ho le vek zela cheng khat le cheng hi thir chuak hlui Mahatma Gandhi lulem chuang man to de win a shal thei ti chuan oma sha chu kan bo zui ta chara mi shat kan hlau si tui pui ber na chu soi kan chak si kan chan ho chuan kan soi chin kan mu rem chan chu la kan du si lo kan nei chunin cheng khat thir chu chenga ten kan thlenga cheng khat thir pathum le cheng ni thir pahni kan khol nu chuan oma chuan aizo la ken dan angai to a rem chang mu masak bera akeng ta a chuan oma aizol kal ho chu ngak hlel takin kan lo thlira chung terwala kal ve chau ani awangin aron ho ma theilawa aron ho chuan an ina kan leng bata kan han zo chuan alei tu an ti te kha mi khwalan lo niya an lo ho dei to an thlen na te chuan chutiang an lei po an shelo sumdong pa ngai emo an titlat a ti tamaya minan shil thu kan shasi dot em ni ang kan lo re thei pha ve to si ho thei ngei mai poisa thir zon kan ban san hu re lo te a chuan oma bok chuan thil thar aron shile ta a sai doi chuak lui pawar nei Bung-5 hip thei oma to dewa an lei du thu le check lungpo to dewa an lei du thu asoya film khur takati to ni se kan tia alei du tu po shat chiana biak masak ngei kan duwa kan chui chuak ta a phone number te kan lataveka chutyang lei du tu nia an sha chu go hatia sanjifa alo nia chuan oma putia te phone kan manga kan phone ta go hatia oma alei du ngei thule aizola thlalia alo kal tur thu asoya aizola thlen hu chuan bia ka har don wangin a cham chung omvel chu chiang dewa soi turin kan nge na asoi chu kan chin chia rana chumi chung chuan a thil lei du te chu zan mu ngei kan tum ta mi hausa te nun kan mu phak chin toi hle ma se kan ot vm ma sum nei ve dan awm phot chuan nei ve ngei kan tumani kan khwa a kan thei angin kan zonga sai doi chu kan hu maya adang chu kan la du hle khodanga te kan kala sai doi pahni le check lung an ti pahni kan huta bairabia thu kan sia kan zuk kala lung pawar nei an ti chu chaw lung lian deuh hi ani ve deuh maya achunga thil da in ache theya achang phei chuan a bir char thei an tia kan film khur to buka check lung kan lei to ang ani lo awangin kan en fia
ache theian ti chu thil jang deuh anda awangin hli in achem che alo ni mai maya alung chu lungpa ngai aya arong adan dewa wangin anlo soi mak mai mai hi alo nia sai doi pakhat kan leya kan hole ta a chutyang leidu tu sanjifa aizol ron thlen hun ani to wangin poisa kan tho khoma chuan oma chu chinchang sheber ani boka kan kaltir le ta a chuan oma ron ho hun chu kan nga khlel hle a atuk tuk le a chuan a ron ho a an ina kan lenga azindan chanchin chu kan ngai thlata a chuan oma chuan sai doi kha chu adu to lova a leile tu tur te nan du to lo atia chek lung kha chu apawar zo to atitlata ho takani kan in sen na sat be te reng nen min chang top lu tuka shom takani hetiang hi bansan makani kadu to ni atia chuan oma po abeidong ve ta a angai dan chu kan zom ang reng hle hausak tuma kan suang to na jong song ta chu borwa ka chang zo ta kan hausak tum ve na chu Retheihna mai ani phekhok leina na chung te poisamin pek po kamang zo veka phekhok chia siam thatjeng angai le shi do na ni chan te po anni tho mai mine nungfa anni bik lawa kan Retheih phat tlang ani lekha chatak azira na chatak la tho tumila kantan a chaber donin alanga chutyang tur chuan chung te po in min zil pha ana sa hle nun thar nun hlui ngaihna Bung-5 Hausak tum Vanga Retheihna te chu kan lo char zo le ta a bung rukna ronda le thwai kan tumanga min lo ngai thak sak le cheu don nia